Zoram mipui hnena thuchah pawimawh i lo ngaithla ang u. Vawiinah hian he kan ram, kan hnam dinhmun hi kil tin atanga kan han enin lungawi a har khawp mai. Hnam into delh lo, hnam lungrual lo, kan ram leh hnamah harsana tam tak a lo thleng a. He kan ram dinhmun kan han en hian ruihtheih thil avanga thalai rual hnathawk thei lo khawp leh kum tina mi engmaw zat thi ringna ram. Chumi piah lamah chuan sorkar hnathawk lam te leh kan politician lamah te kan ram mipui nunah eirukna leh hlemhletna dik lohna te a nasa em em mai te hi Engvanga heng hi lo awm nge nih tih te ngun taka kan ngaihtuah a, kan ram hi a dam lo va, kan hnam hi a dam loh chuan eng sakhua pawh hi kan ramah tarlan dawn ila tarlan tlak awm lo. Sakhua in hlutna nei lo khawpin kan ram chu a ding dawn tihna a ni. Chumi awmzia chuan kan ram dinhmun hi uluk taka kan en a, kan hriat tlan theihna tura kan ngaih pawimawh em em na chhan a chu. Vawiinni ah hian kan ram hian kan Pathian biak dan, kan Pathian min hruai dan ngaihtuah miah lovin kan ram leilung hi a tlan mek a ni. Chuvangin Zofate dinhmun hi a hmasain kan chhui kan en chiang hmasa phawt ang. A dik a dik chuan hmasanga kan pi leh pu hun atang khan kan chhutin Russia rama kan awm lai te, China rama kan awm lai te, China ram atang kan lo thlang tlak a Zoram kan rawn luah hun kum, heng kum zawng zawng kan ngaihtuah hian Kum nuai tel Zofaten kan lo hmang tawh a ni. Tin, Zofate hi a hnam thu ah chuan hnam fing, hnam huaisin, hnam rinawm, hnam tlawm ngai, hnam taima kan ni a. Englai pawh hnam in to delh thin hnam kan ni. Tin, chutih lai chuan Sakhuana kawngah reng reng hian kan pi leh pu hun atanga hmasanga kum nuai tel min lo hruaitu chunga mi chung khuanu kan Pathian min kaihhruaina hnuaiah chuan Pathian kan biak dan, kan pi leh pu ten an lo biak dana kha rinawmna te, dikna te, tlawmngaihna te, hmangaihna leh huaisenna te, taimakna te in khua Pathian an lo be thin a ni. Chutianga hnam ina Pathian rinawmna an lo biakna avanga kan hnam nunah chuan kan pi leh pu hunah chuan mirethei kut dawh an awm ngai lo va, ei nei lo a tlachham an awm ngai bawk hek lo. Chu mai chu a ni lo, kawng ka kal a ngai lo a, rukru an awm ngai lo, dawt sawi leh mi bum ching an awm ngai lo. Hnam te chu tlawmngaihna leh rinawmna in an tlan a. Tichuan, he Zoram an rawn luh thlak an rawn luh hnuah pawh ei leh bar kawng engkimah intanpui tawn a, mi rethei kut dawh awm ngai lohna ram ni thin hnam kan ni. A dik chiah chuan min siamtu kan Pathian chungmi chungkhuanu hian kan hnam hnena Kan hnam Pathian thu tur atana min pek chu tlawmngaihna, rinawmna, dikna, mahni thil neih mahni ei bil duh ngai lo hnam chu chauh a ni lo. Tanpui ngai reng reng chu tlansan ngai lo, chhun leh zan pawh thliar lova intanpui tawn hnam, hnam ropui leh hnam changkang leh hnam fing lo ni tawh thin kan ni. Amaherawh chu pawi em em a ka hriat leh Zofaten a hre tura kan duh lai chu hmanlaia siamtu khuanu chunga mi chung khuanu kan pi leh pu hun lai an biak danah chuan tawngtai in an be ve ngai lo. An biak dan chu rinawmna te, dikna te, tlawmngaihna te, taimakna te, rukruk duh ngai lohna te, a thiang leh thiang lo karah a thiang lo tih duh ngai lohna tein kan pi leh pu te chuan khua Pathian an lo be thin a ni. An hnathawh kawng tin rengah Pathian an nun. in a nihna tak takin an lo be thin a ni. Mahse Mizoramah Mizoram British kut hnuaia kan an tluk luh a, Kristianna an rawn tu atang khan Pathian biak dan an rawn thlak thleng ta a ni. Chuta Pathian biak dan an rawn thlak thleng tak a chu rinawmna leh dikna leh tlawmngaihna te taimakna te a Pathian biakna lam ni tawh lovin tawngtai a Pathian biakna an rawn hung chhuak ta nalh mai a ni. Hei hian hung chhuak hi hung chhuak awm reng pawn ni engvangin maw? An rin ber inngahna puia Zofaten an lo hman tak Nazareth Isua kan tih khan Bible a ziak dan kan hmuh ang thlap hian ka hmingin eng pawh in dil chu ka ti zel ang tiin amahna sawi nalh avangin Isua hminga tawngtai kha kha Pathian biakna bupui an hman a ni ta a ni. Chuvangin Kristianna chuan Thupuia an lo hman tak a chu rinawmna, tlawmngaihna, dikna, huaisenna te khang, taimakna te kha thupuia hmang ta lovin tawngtai chu thupuia Kristianna chuan a hmang ta a ni. Chu a hman ang ngei chuan Kohhran zawng zawngin an thil tih bul tanna leh a tawpna nen chu chauh a ni lo. Thusawitu, sermon-tu zawng zawngin tawngtai a bul tan leh tawngtai a tawpna nen. Tin, Mizorama political party zawng zawng leh association zawng zawng ten bul tan nan tawngtaina hman vek a ni. Chu mai ni lo, chhung tinin chaw ei dawn thlenga tawngtaina leh zan mut dawn thlenga tawngtaina in Chu tawngtaina chu Mizoram chuan thupuiah kan nei ta a. Rinawmna, dikna, taimakna, tlawmngaihna ang chi kha thupuiah nei ta lovin tawngtaina chu kan thupui ni ta a ni. Tah chuan thil kan bih chian tak lo chu heta Nazareth Isua in ka hmingin in dil chu tiin a awm zel ang a tia kha tiin a awm zel reng reng lo. Hei hi chu dawt chiang bang a ni ta a ni. Heti khawpa kan tawngtai nasat a, Isua hming an tawngtai ruih ruih laiin damdawiin pakhat pawh ruak lo, drugs ngawl vei an pung zel, Engkim maia eirukna, thamna eirukna zawng zawng te bo tura tawngtaina te nasa lutuk kan ramah a bo em deuh lo. Chu mai ni lo tun hripui lo lengah pawh hripuina min tih buai lohna tura tawngtaina te chu ram pum huap thlengin bei a ni. Isua hminga tawngtai vek a ni. Nasa takin kan pung zel mai ni. Chuvain heng ka ngaihtuah hian Isua khan dawt sawi a ching nge? An Kristian tawngtaina kha engah mah ngai lo zawk. Heng te ngaihtuah ve rawh u. A pawng ataka pawng pawm ring ngawt a ni lo reng reng a ni. Chuvain Pathian thu kan tih taka hi chu nangmah ah leh i siamtu Pathian inkarah khan Pathian thu chu a awm a ni. Chuan i Pathian thu a chu Bible a mi kha a ni lo. I Pathian thu a chu Israel a mi kha a ni lo. I Pathian thu chu Pathianin a siam che a, a siam ang ngei chin a siamtu leh a siama inkawpnaah khan kan Pathian thu chu a awm nghal a ni. Chu nangmah a awm Pathian chuan rinawmna nge hruai che, dikna nge hruai che, tlawmngaihna nge hruai che, Engtin nge hruai che in la vawiin hian Mizoram pumpuina Pathian kan tih kan biak hi chuan min hruaina kalkawng kan han en hian ngun tak kan en hian rinawmna ah min hruai lo va, tlawmngaihna ah min hruai lo va, huaisenna leh dikna ah min hruai lo va. Chuvai kan ram chu tawngtai chung reng, englai pawh Pathian be chung rengin Ram lungchhiat thla kawngka kalh lo a awm ngam lohna khawpui kan lo ni zo ta reng mai ni. Chuvai kan sakhuaah hian a misiamtu leh a siama te inkar lam hi Pathian thu tak dinna zawk a ni. Chuvai tunah hian Pathian thu tak tak Zofaten kan sawi dawn chuan Israel ram emaw ram dang emaw chang thlan chi a ni lo. Mizoram leh Mizo hnam i chang thlan phak hma loh chuan kan ramah hian thu tak in hmu ngai lo ang. Chuvangin ngun takin en rawh u. Hnama min siamtu hian chenna tur ram min pe a. Min pekna leh a hnama a siam ngeiah chuan nunphung min pe a. Chu kan nunphung kan hnam zia heng zawng zawng hi Khuanu min pek kan Pathian thutak dinna a ni. Chuvangin ram min pekah hian kan ram leilung, a boruak thianghlim, a luipui luang, a chhunga thing leh mau leh thlai chi tinreng lungpui thlengin engkim hi Khuanu min pek Pathian thu a ni. Chuvai Mizoram mipui hian Bible hi Pathian thu a nei lo va, Zoram leh Zo hnam hi Pathian thu, kan tan Pathian thu a ni tih kan hriat hun ah chauh kan hnam hi a dah a dam ang, kan hnam hi a ding chhuak bawk ang. Kan hnam lam ding chhuak si lo va, Bible lam leh mi ram chanchin hian kan ram chu kan awih tlei thei lo, kan awih tlei kum khua lo vang. Chuvangin vawi tam tak pawh sawi thin mah ila, engti zawng mah hian he ram hi a dam dawn lo tuna kan kal dan atang hi chuan tichuan lo en chiang ula, lo bih chiang rah u. Dik chiah chuan Siamtu Min siamtu kan Pathian hian he hringnun khawvela cheng tura a ruat te hi lei lungluah tura a dah te kan nih avangin hei hi kan ngaih pawimawh a ngai a ni. Tichuan, khawvel pum huapa kan thil thlir tur pawimawh taka chu hei hi a ni. Chunglam ni leh thla leh arsi te a vaia kan en mai piah lamah khawvel lei lung leh Tuifinriat zau tak leh a chhunga thil nung zawng zawng te engkim siamtu chung khuanu hian khawvel hnam zawng zawng te hi a duh taka siam te vek kan ni. A duh mang lova khawvel a lo piang an awm reng reng lo. He khawvel erawh hi chu lungrual taka kan chen hova inngeih tlanga kan awhawhna tura Pathian min dahna a ni. Chuan indona te hi sual Setana a ni a, intihchhiatna te, inisingna te, inrahbehna te, inthahna te heng zawng zawng hi sual Setana hnathawh Setana a ni nghal a ni. A hranpai Setana te awm reng reng lo. Miin a dik lohna kha a hming mai chauh a ni. Chuvang chuan kan ram a dam theihna tur chuan Ho Zoram hi Pathian thu in i luh ang u tih rawtna kha engtin nge Pathian thu in kan luh ang? Kan ram hi Pathian thu a ni tih hria in, kan hnam hi Pathian thu a ni tih hria in hnam zah awmna hmu ila, ram zah awmna hmu bawk ila. Hnam zah awmna ah chuan thiante pawi tur a khawi a awm lo vang. Ei ruk awm chi a ni lo, dawt sawi chi a ni lo, mi bum chi a ni lo, ruk ruk chi a ni lo. Chung zawng zawngah chuan hnam in a zah chuan khatiang dik lohna kha a ti ngai dawn lo. Ram leilung hi a za nih ngai ngat chuan a ram tan a rinawm ang a, a ram leh hnam siamna tur atana thi leng mah hi tuman an ei ru ngai lo vang. Chuan miin Pathian mi ka ni pawh tih se tawngtai eng ang mah se, dawt sawi a chin a, ei ruk a chin a, ruk ruk a chin a, elrel leh midang do a chin chuan Pathian mi a ni ngai lo ang. Pathian mi a nih phawt chuan a ram tan a rinawm ang a, hnam tan a rinawm ang a, a khawtlang tan a rinawm ang a, an chhungkaw tan pawh a rinawm ang. Chu chu Pathian mite dinhmun tur a ni tlat a ni. Chumi ni avang chuan Zoram hi bih chiang ang u. Bible hi chu kum 126 lai kan lo chai tawh a, Bible leh Nazareth Isua hmangin Zoram kan enkawl tawh. Tun dinhmun hi kan thleng a ni. Hetah hi chuan damna a awm lo a ni tih hriat tur a ni. Damna a awmna tur chuan kan ram hi Pathian thu a ni, kan hnam hi Pathian thu kan ni tih kan hriat chianna tlang atanga chu Pathian kan zahna leh Pathian kan ṭihna leh Pathian thu kan awihna chu kan ramah leh kan hnamah hian a taka pho chhuah tur a ni tlat a ni. A taka pho chhuahna awm lo Pathian thu zawng zawng chu hnam bumna Pathian thu vek a ni. A taka po chhuah theih loh Pathian thu reh reh chu hnam leh ram pumna Pathian thu a ni. Chuvangin Zoram mipuite u, khalai thuchah tawi te kha in hnenah ka han hret tir duh cheu a ni e, ka lo ni.